khopui pi aloka chuan inram che to tak mai abang le tukver te po chevek chu aron langa bu hmuna tang chuan chumi in lampan chu anom mek bok chumi bul hnai loka chuan sniper pakhat chuan aven chuan na atangin chumi in chunga omte chu kap turin alo chang reng boka asilai chu kapin in chunga om mei che pakhat chu akka fute ule mai chu mei chia chuan a hlau hle a beng khupin abirungal ta chung mai silai mu chuan an chung ko thalak banga an tar chu a futa hlau zoka thalak po chu a ke chiang kher mai mei che pakhat liam tor mek chu apia loka chuan a thu a chhuata chuan mi pa pakhat chu ni khoshelovin ale teng bok jani chuan chhuata silai om chu a hmu a lak tuma aban mek lai chuan sniper chuan chhuata silai chu ron ka fu in sofa hnuaya chuan a per phei ta dei maya sniper chuan aron ka chhunzom ngal char char bok jani chuan a hlo ema wangin a tol son ngal dora amit chu thingin rirufim taka put theinan malak dan tur chu angai to ta a jini chuan apate ane na movie an endun lai chu ngai to chhuakin an movie ena chuan achang tu pa ber silai an ka fu theilo chu ro pui ati in thiam ati hle maya jin me na chuan mishing tu po mai hian middel na mun kat nei fowa achang tu pa ber po hian a middel na dik tak mangchang kain akal na tur chu akal pui ani ti in a shila jini chu angai to na atang chuan har chhuakin rahman na thar thatak aneya mun phia mora chuan dar thalang ke them chu tron betin sniper om na en theinan mun phia chu alek phaya ni khoshelova le teng mai mi pa chu alo har taboka anbula om mei che pakhat chu lau thong takin jini thil ti tum chu alo thli reng bok hundai fem hun phia alek chhuan hu chuan sniper om na zone chu silai ron ka na atang chuan a she chhuak ta a sniper chu tukver chung a sheta omani ti a sheta a fridge chunga chuan lonin sofa lama chuan zuan phei atum ta a jini zuan phei lai tak chuan sniper chuan silai chu aron kap le a vane thak takin a thel hlau mai jini chu sofa phena chuan bi rungalin sofa hnuaya silai om chu lak tumin sofa chu an choi kan chuan a pistol lak tum aya lian zok te silai nal tak mai lo om reng chu a hmu chhuaka jini chuan silai chu siam remin sniper om na lam hoi zong chuan atin taran mai sin chu in thlakin jini chu police station lama chuan omin mi pakhat chuan jinin kuta thlaka wangin alo zwal ko meka cctv alandanin chu pa chuan meiche pakhat zui ru in meiche zun ina alut lai chu an hmu a jini chuan chu pa chu toilet atanga pe chhuakin athil ti awang chuan asoi sa zui ta shepa jini chuan police station chu chwa sanwat adu awangin officer hena chuan angin ngoi ngoya ma se officer chuan jini hena chuan athil ti chu midanga chan du wang mani se kutlo thak chu thil dik ani lo thu ashila jini chuan apatean police station atanga ashwai chwa thei abei se awangin akola ma se rin lo de umein apate phone chu police chuanin lola in athi thu chu anron shila jini chuan soimei tur po shilovin ading ngoi renga apate in lam chu panin kara chuan a chuang meka apate an seola in thar alwa tuma thil thleng pal theilaka a in ve nan bar te awo saklai chu amit thla a aron langa chu mai baka bulletproof closet chu alei sakbok jini chuan chutiang closet lian tak chuan a in ati moilo thu shil ma se apate a chuan silai mulaka himna turani wangin atana that thu ashila jini chu anui zat pha hlebok jini chuan part time a thona thin mi pakhat chuan a hlo apek that lo thu le a hlo apek ma in karin accident a aru atli ana sat ema wangin tharuk lai inen kol angai thu ashila jini bok chuan khami to chwala to hnu khan a hlo abat sak zong zong chu pe ka tum to thu chu nui deuh suk chung chuan asoya ana thona pa in accident to chu atan mal som na ni jok thu te chu asoya jin men chuan accident kha amati ani thu ashila ma se jini chuan oi sak chuang lo
Jin men chuan Gini University card chu la in he thil hi atana poimo thu a hrilh bawk ani. Chutia an nun hlui angai to alai chuan apate Jin menan an hena thu cha hnung ber ani ti te chu angai to chhuak bawk ani. Taxi driver chuan Gini hena chuan apate nen chuan college an kal ho thin thu te chu a shila. Gini chuan apate chu a boral thu a hrilh bawk. Driver chuan a car chu pe in Gini chu a kal santa a. Gini chu apate taksa in dik turin mithi ruang anda na hmuna chuan a kala. Ashoka chuan in zaina hnu ma omti a hmu theia. A thi lai hian a bul vela tuma hmu an om lo awang le rin hlelom an om bok lo awangin a thi chana chuan mani in tilum ti in thu thluk na an siam ta a. Gini chuan an thu thluk na chu ring hlel deuh hlekin mani in tilum du ni se a ngong aya chuan a bana po a zaizo kang chu ti in angai to ril ru a. Apate ruang an nor lu le don lai chuan Gini chuan a ke ta tu merthel ti in chu chu a hmu a. Gini chuan apate chu a thla liam ta a. Gini chuan apate in a tlole hnu chuan mi pakhat Bejong Min ti chu aron kalve a. An pahnih chuan an no pan lai tanga in sheto an ni a. Jong Min chu computer lam thiam tak mi ni in Gini pate po chu kong tam taka alo pui ve to thin bok ani. Gini patean a thi ma chia a biak nun hun ber ani thu te chu a hrilh bok ani. Gini pate vuina a chuan a thian hlui tam tak an ron kala chumi zinga chuan taxi driver po kha a tel ve bok ani. Ginin pangpar adon zinga chuan Li Yong ti mingziak chu a hmu a. Gini chuan apate thla liam tura local te chu a chi khlom hle a. Pona chuan mi pakhat meizia zu chunga ding reng chuan Gini pate chu alo thla liam ve mek bok. Jong Min an Gini pate bedroom ati fai lai chuan phone pakhat a hmu chhuaka. Gini pate vuina lama chuan Gin men a chan chin chu an soina sa hle a. Chen khatin an ngei thu te le a chen chuan spy nge gang member ani zok an shat lo thu te an soi bok. Taxi driver chu arui em awangin Gin men a chungchang chu soinuam ati to hle a. A chian dang ten a chezonga an soina chu ron soi fa in Gin men chu an chung kotana malsom na ani thu le an tlak chiat lai bera chan pui tu ani thu te chu aron soya. Taxi driver chuan Gin men chu an unawa apa in tha atum laya chan chuak tu ani baka anin enkol chun zom na turin poisa anu chhia thu te a soi bok. Gini le apate thian te chuan Gin men a ruang an hal lai chu an thlir thupa an thla liam ta a. Gini chu apate te in lam a kirle hnu chuan a thom hnu lo da that te chu mu chhuakin a hangal boka. Chumi ina chuan apate nena an chen na hmun ani wangin thil engkim mai chuan apate a sha chhuat tir zela. Apate a ngai em awang chuan a trapta zoi zoya. Jong Min chu lo langin Gini chuan a khohar em awangin hunrei lo te ompui ri tur chuan a soma. Gini chu Jong Min a dar ngheng chuan tui takin amu hil siai siaya. Gini lo har hnu chuan Jong Min chuan bedroom a phone chhar chu Gini a pe a. Phone an chhar chu a model a hlui to em awangin a man thei po an ring to lova. Ma se Ginin phone anon chuan tu ti shat lo hnen atang chuan message an donga. Billion somsari transfer ani thu chu an hmu a. Bank balance an check chuan billion som pariat lai om thu an hmu bok. An pahnih chuan mak an ti dun kher mai. Jong Min chuan Gini chu website pakhat Gin men nena an siam dun Gin men an sum don na atana a man na chu a entira. Ma se website atanga landan chuan an poisa hmu zat anga tam alak lu theilo ani ti chu an she thiam ngal maya. An pahnih chuan computer an khoi kwal na lama website pakhat dang an lut le a. Mirt help ti website a chuan silai sang sang aru ka zor na hmun chu an hmu a. Chumi website an lu ral chuan message dang an dong ngala poisaron thon tu hnen atang chuan ani ti an she thiam ngal. Gini chuan an website chu khar ani ri to thu in a reply a. Chutia anin biak mek lai chuan Gin men chu a thi to ani ti
an hre thiam ngal bawk an biak lai mek chuan Jenny chu an rawn zawn chhuah tur thu an hnut chhiah bawk ani chu thu an hriat ve leh chuan Jongmin chuan website chu a ti tawp ngal vat bawka an pahnih hlau thawng taka an awm lai chuan police call an tum mek laiin doorbell chu a rawn ri a Jenny chuan inchhung atang chuan lo chhawnin pawnah chuan hmeichhe pakhat sawmin hai an tih chu a lo awma chunu chuan Jinmen chu Chinese strong a zirtir thin thu a rawn hrila min hei chuan a beka chuan hmanrua keng ti an hmu thei bawk anin biak mek lai chuan Jenny chuan message adonga pawna ngak mek tu hmeichhia chuan tha atum thu an rawn hriat tira chuti mek lai chuan min hei chu tukver bula chuan a thla rawn langin inchhunga lu adu thu a rawn hrilh non le a chutia an buai mek lai chuan drone tam tak chu Jinmen in lampan chuan a rawn thlawk phei bawk ani sin chu in thlakin Jenny chu kumsari ani lai chu rawn langin an chhungkwa baka Jinmen ten hen chuan chaw an ei meka Jinmen chu kumriat ngot a kalbo hnuwa a rawn lan le thut awang chuan a chhungte chuan zawna an nga hle a Jenny hnenah chuan a pate anga ngai mei turin a hrilh bawk hun chu rawn in thlak le in min hei chuan drone tam tak chu Jinmen a in lama chuan a thawh tira pawn lama chuan silain a tin reng bawk Jenny pi vuina chu rawn lang le in chuta chuan Jinmen po ala thalai khop mai Jinmen chuan a pi thina a chuan thil engemaw rin hlel awm a awm ani ti a hria a mahse Jenny pa chuan Jenny pi chu kum tam tak nana nei to ani awangin eng thil dik lo ma awm lo thu a hrila chu baka Jinmen chu kumriat ngot a awm bo awangin engma a hriat lo thu a hrilh bawk Jenny pa chu a unau pa chungah chuan a thinrim lek lek zawk hiala Jenny nu chuan an unawa in hnial boy chu lo hria in a lo khap dun ngal vat bawk Jenny le a pate Jinmen a chu in lama lo va hori turin an ti a an pahnih a an haw hnu chuan mi pakhat chu rawn langin Jenny nu le pa chu a rawn bia a Jenny nu le pa bula chuan Jinmen a thian pa anga in soin a torpui thu a soi boka mahse chu pa chu a tira sniper kan hmu to pa kha lo ni in a hairstyle ati dang lamba ka tlema alan no panwang bok ani Jinmen a thian tha angin in soi mahse twal tha mang alo ni reng si Jenny chu amu thil thei mai lo awangin a pate hnena chuan thina chungchang chu a zota Jinmen chuan TV alo en meka Jenny hnena chuan thina hi chu lo tur ani lo thu a hrila khovela chuan a doi ze papiang an thawm a rin thu le mi chakte chu rak vak vak lovin a hun taka tha an chhuah thin thu a hrilh bawk chutia an pahnian omdun lai chuan Jinmen a chuan phone call adonga Jenny hnena chuan funeral hall lama kalle angai thu chu a hrila Jenny chu ama chawa omangai awangin laulo turin a hrilh bawk Jinmen chuan a thiante chu Jenny lam turin an local tur thu a hrila mahse Jinmen chuan zona a siam chang thei tu chau chu kongka honsak turin a cha bawk ani Jinmen a soyangin Jenny te ina chuan mi pakhat chu ron kalin kongka ron hon chu atuma Jenny chuan a zona siam in chhunga tang chuan a ron zota mahse chu pa chuan a chan theilo awangin angoi renga kongkhar chu ti chhia in chhunga chuan aluta in chung alu cha chu pon lama tang chuan mi pakhatin ron hnuk chhuakin kongka chu a khar le ngala Jenny chuan anin swal thawm chu hria in a hlau hle mai a hnu loka chuan mi pakhat chu ron lutin Jenny zona siam chu a chhana dik shilpa chuan a pate thian pa ani thu chu a hrila Jenny te in lam ron pan thawm chu an hria a Jenny chu room chhunga oma lo chhuak me lo turin a hrila Jenny chuan anin swal lai chu kongkhara tang chuan lo en thlarengin sniper pa ngei mai khan a pate thian pa a that lai chu a hmu bawk ani chung mi swal ho chu Jenny bi ruk na hmuna chuan lutin Jenny chu an zonga mahse van nei thlak takin Jenny chu tukvera chuan chhuak
ma se vanei thlak takin Jenny chu tukvera chuan chuak manin alowin wai tang hlo maya chupa chuan chanpui turin akut chu a phar chuaka ma se Jenny chuan miswala ni ti a hriata wangin a zuang thlata zawka vanei thlak takin hnuailama chuan caution alo oma wangin atlana lo hlova Jenny chu tho chhuak ngalin atlan che ngal bok chung miswal ho chuan an zui ngala Jenny chu atlan chiat na lama ven chuan aron supal hlau mai kongpuya chuan mipui an ron pun khom ta ka wangin ama zui tu te po chuan an zui ngam ta bik lo ani Jenny chu damdo in lama an shoi ngala alo har chuan nu chuan police pahnih hian an lo veng renga chumi te titia chuan Jenny nu le pa chu api an vuina hmuna chuan thia chhar an ni thu chu an lo soi meka chungte anei to lo thu le apate chuan hun rei tak chung akal bo san to thu chu an lo soi bok ani zana chuan Jenny chuan amo manga chuan haina pakhatin alo ti boy lai chu a hmu a Jenny chu a hlo ema wangin a har chuak ngal vata ama zui tu pakhat chu kongkhar bula chuan a hmu a man hmo takin atlan che ngal mithi ruang anda na hmuna chuan biru in arwang mut na chu anu ruang om na cha alo ni boka chuta chuan ama zui tu miswal pakhat thomri chu Jenny chuan a she theya ma se vanei thlak takin jin me na thian pa chuan chu miswal chu ronman manin silain kabri te chu Jenny chuan a hlau hle mai hlau thong taka omlai chuan apate chuan Jenny mut na chu ron mu chhuakin apom tho ngala Jenny chu me mi chingri turati in amit chu hup sakin a shwai hota ani thakhat aliam hnuah chuan Jenny le apate chu khopui pe alama an in chu an pan dun meka Jin menan athi ma thlenga a chen na in chu an thleng dun ta Jenny chu ama thom hno kengin a bor hle mai geda chuan in palin a hlupal hlau maya Jin men chu no pang en kol ngai lo ani awangin angai sak tok thiam lo hle bok Jenny tlu po chu kai tho mai lovin anu le pa anga angai sak reng theilo tur thu chu a shil zoka Jenny chu ngoi renga thovin in chung lam chu apanta ani zana chuan Jenny mu thil lai chuan apate chuan a thlir renga Jenny chu fasiana na nein a sha na tlem a hlau tel bok ani ti doctorin a shil te chu angai to chhuaka chu tiang nat na no pangte ina anei chu a khongain alai nat hlea en kol dan mai a shat lo awang te chuan ma ni in thiam lo na anei lian hle bok ani skula chuan Jenny chu azir lai puidang ten anti du da thina ni ti chu anjir tir tu chuan apate chu alo shila Jenny chu atong ngai lo awang chuan an mu si thin hle bok jongmin chuan Jenny chu lo chan thin ma se Jenny chu mi zak zum tak ani awangin ama chan tu po chu akom ngam ngai chuang bok lo ani no pang pakhat chuan Jenny shat lai chuan do tapu in Jenny chuan anu chu chemte in avitti in zirlai dang shata chuan asoi chhuaka Jenny thinrim in sum zo lo chuan chupa chu cherin avom pha a Jenny thilti awang chuan anjir tir tu nu chuan Jenny chu midangin an khosak pui theilo thu a shil bok ani nikhat chu skulan ban nu chuan ro asur na sa hle maya Jenny chu ro asur hnuaya chuan ke akalin an in lam chu apana Jin men chuan Jenny lam tura atlaya wangin ain thiam lo hlea kongpuya chuan ama chawa Jenny ro asur hnuaya akal lai chu mu in a zui ngala Jenny chu motor chuang tura ti in azui ranga ma se reingya la som nu po a chuan du lo awangin atlan san da zokani Jenny chu ro adawa wang chuan adam lo pha ta reng boka hun chu aliam zela Jenny po chuan ma ni inen kol athiam chove zel bok Jenny chu atong chwa ngai miaw lo awangin apate nen chuan le khathem hangin anin beta zok thinani Jin men chuan Jenny te zirti tu hna chuan Jenny nat na ang chu ama Jenny nge chuan a hne angai thu shilin hunrei vak lo lo she thiam ri turin angen boka
zirlai mi papathum swal tak mai chuan Jenny chu an school bung roda khomna hmuna chuan hruaiin an kal hnan tatlat maya Jenny chuan hlau hle ma se ti ngai na vak a hrelowa zana lo ni chuan amu manga a hmu thin haina le kut bung bok kha chulai atan na hmuna chuan a hmule tatlat mai Jenny chu a hlavin amang ang hle a kongkhar in kal chu a chum dot dota a topa chuan Jenny po tong chhuakin apate hming chu voi thum alam chhuak ta a chu vele Jin men chu ron langin kongka chu aron hon saka Jenny chuan apate chunga a thinrim na le aril ro omzong zong chu soi chhuakin a tap zoi bok Jin men chuan Jenny chu angai to tok lo awangin ngai dam adil bok ani ina chuan hlim taka ho in zanria ti siamin tuiti takin an eidun ta ani hun chu angaya in herdang lam le in Jenny chuan an in chhunga ron lu tum min hei hena chuan apate chu aron hodon lo thu ashila min hei chuan asilai ken chu phor chhuakin Mandarin tong chuan Jenin arin theinan ti in Jin men chuan Jenny chu mei chemel thale smart tak ani baka Gongkui University a kalthina ni ti chu Jenny sha tur chuan asoya Jenny chuan min hein do ta soya ni ti asya ta wangin Mandarin tong bok chuan chang le tin athu soi zong zong chu do ta ni baka apate Jin men chuan chu tiang thu a soi ngai lo thu a shil bok min hei chu zalo ta kanui vak vakin Jenny te in kota tang chuan akal son ta ani Jenny chuan message dang adong le a message a chuan Jenny chu an tha tur thu an ron shil non le a jongmin chuan Jenny chu website a hack thu chu shilin an pani chuan website a chuan lutin an enduna website a chuan dan sang alo om ve ani ti an hmu chhuaka dana chuan chumi website a lut thin te chuan code an mamo thina website a chuan code pali omin code masaber chu red code ania chumi red code chu mi that thin haute anni purple code chu spy ho anni boka yellow code chu ansul notify tu te anni green code chu ato ber ni in green code dong tu chu tuman anti boy thiang lova green code nei tu chu mi tu emo in an lo ti boy ani pon chumi website a member dang zong chuan an nun na thapin green code enkol tu chu an chan ngei turani chumi code green nei tu chu mart help enkol tu chu ni in Jenny le apate Jin men chu green code nei tu te zinga mi chu an ni bok ani Jenny chu aril ruala fim lo awangin jongmin a thil soi zong po chu a she thiam lo hle bok ani chutia an panhi a room chunga an omlai chuan thil puak ring tak mai chuan an in omna chu aron soi hing dot mai man mo takin Jenny chu a chhuak ngala an in malama bang in hung chu an bom chhevek ani ti a hmu a drone pani chu ron lang ngalin glass tuk ver chu ka chhia tumin drone atang chuan silai chuan an ron kap chiam maya ma se chu glass chu te maya ol sam taka ka chhiat mai thei chu alo ni haulo man mo takin Jenny chuan jongmina ku chu wanin in hnung lama tanga chwa thei tak miala ti in chumi lam chu an panduna kongka an han hon chuan drone dang chu lo langin an tlan che thei talova thira siam kongkhar chu khar le in chunga chuan an lut le ta zo kani Jenny le jongmin chuan an omna in chu manrua thaber bera sak ani ti an sha chwa pha bok ani chutia ngoi renga an din lai chuan drone po chuan dar thalang po chu kap to lovin device pakhat thildum tereute te chu dar thlanga chuan an vua reilo te hnuwa chuan chu device chu ron puakin glass po chu atike ta vek bok ani Jenny chu man mo takin room chunga chuan atlan lut ngala jongmin ero chu closet a chuan lutin abirut ta thunga drone pakhat chu in chunga chuan lutin aron zui zela drone chuan closet chu ama device tereute amang ang chu closet kong khara chuan akap le a
closet kong khar po chu ama ang chia khan po nan le in a chele vek bok ani jong min chu drone in ka ma chia chuan jini chuan ron chan manin drone in chunga ron lu chu jini chuan a sairo kher chuan ron perin john chu avo chengal vek bok ani sin chu in thak le in Mr. Kim le apol te chu an lo langa chemte chu phorin aban chunga chip om chu zai chhuakin ko ta momo to lo thu a thian te chu a shil boka sniper sonjo chu anbula chuan ron kalin jin mena wanu thattu emo man theya pyang chu lomanatan poisa tam tham tak pek tu lomanatan poisa tam tham tak a pek tu thu aron shila anwai chuan vena chuan lutin jini te in omna lam chu an panta ani jini chu kumsom pasari mi ani lai chu ron langin jini school bang chuan an che na mun chu Thai construction hovin an lo siam thamek chu a mu a jini chuan an che na mun chu siam that ngai ati lo hle a ma se apate le chulai munan hatok te chuan siam that angai to thu an shil thunga chumi te omlai chuan jini chuan a ruma chuan tukver siam bel turin atia chutianga an siam don ani chuan jini le apate chu mundanga karni chung an ombau angai don thu an shil bok ani jin men chuan hunrem changa mangin jini chu tlanga alon puya anre an muntur an thlen nu chuan mutna te siamin an mu a jin men chu zanlaya akhwa sik thuta jini phone a chuan signal a om thei box silova a hlau thong hle maya apate a chuan an tlang lon na lama aki ati nat awangin a tho chhuak peilo boka jin men chuan me phor chhuakin emergency phone lak tir na mun tur chu ako hmuwa jini kong laka a inven himnan sairo kher chu a ken tir bok jin men chuan amang an to pa chuan skula ati thin to angin a hming lamin ring takin voithum awak turin a cha bok ani jini kalyam nu chuan jin men chuan pinti chu bia in jini chu lo ngei ven turin a cha a jin men puk chunga alu theinan dam lo anga ain soi thu a shil bok ani puka chuan lutin silai omna bek lian tak chu a hmu a chuti mek lai chuan jini chu tlanga tang chuan chuk zelin apate soina hmun in chu a thlenga kong kharan hon chuan haina pahni hian an sa in kong kharan hon chuan haina pahni hian sa an lo in chu na sa hle maya ano pan lai tang to a amu manga alo mu fo thin kut bung bok khamule in a hlaulu tuk chu a hnung tol ngala in chunga uite chuan jini chu se tumin an pan hnai zela apatia pek sairo khar chu phorin haina pakhat chu a per mana ma se haina dang chuan jini kut chu aron se mana abul hnai lung chula in alua chuan a chut saka haina chu atlan chia a asairo kher chu phorin haina dang chu a per le a chuti mek lai chuan jin men chu ron thleng manin asilai ken chuan haina ho chu kapin an thlan cheta vek bok ani an pani akar an chuan nu chuan jini chuan apate chu damlo chung le kena chunga aron thleng thla thei chu mak ati in anaderani ti chu a she thiam ngal maya apatian silaya nei reng chunga sairo kher chawa pe chu jini chu alung oi lo hle bok ani jin men chuan silai chu alehman thiam don lo wanga ken tir lawani ti chu a shil bok ani hun chu kal zelin jini po chuan apate sairo kher pek chu man thiam tumin anin bula chuan azir ve zela apate chuan silai ka te po chu azir tir zel bok ani hun chu angae in herlet le in jini chuan an in chunga drone ron lu chu ati chia a closet kong khar bulletproof chu in dan na mangin sitting room lama chuan an pheya drone dang chu ron langin jini te in dan na chu akap zui le a jini chuan asairo kher mang chuan akap le ta ma se omzia anei thuilo hle mai drone ama ang bokin drone chuan ama ang bokin device chu jini te in dan na an mana chuan akap le a voile khata apuak ta dur mai jini le jong min chu an leng dora drone chuan
aron thlo hnei zel bawk an pahnih tan chuan tlan chhiat ngaina a awm tawh lo awangin an hlau thawng dun kher mai chu vele min hei chuan a silai sonic blast chu kap chhuakin inchhunga drone awm mek chu a kap chheveka inchhunga chuan lutin jongmin chu aman bet ngala tunge ani ti azota jongmin chuan jinmen a thian pa ani thu a hrila jongmin a chu ni khoshelova om theinan a ngonga chuan a chiu bok ani jini chu seiro kher man thiam nen chuan ron chhuakin min hei chu atin taran maya min hei chuan a silai ken lai chuan atin ve bok jini chuan laudu big lovin a beilet ngala an pahni chuan anin swal pha ta boka min hei chuan jini chu man betin jin men a chungchang chu an zota an pahni a an boy mek lai chuan inchhung lam chu silain anon kable ta thut maya ma se wa nei thlak takin jini chu an ka chhel hlau zawk ani an ma ni ron kap tu chu sonjo ni in ven chunga tang chuan asilai thatak mai chuan atin taran mai min hei chuan jini hnena chuan ama chanpui tu le venghim tu ra rongkal ani ti ashila jini chu chanpui angai chuan apate jin menan a mingvoi thumlam tura ashil ani ti asya tirbok chutianga ati ni chuan apate pol de chuan chanpui angai ni ti an sha theidon ani min hei chuan an kuta chuan apate pol de chuan anin biak po nan kot an da vek thule chumi kot dong tu apyang chuan jini chanpui chu anti mak mo ani ti ashil bok ani min hei chuan jini hnena chuan kumsom liam ta chung po khan voi thum apate ming alam apyangin chanpui ani zel thu chu ashila middle school akallaya anti du da laite college akal nuwa buaina to tumle part time na tho na hmuna ti du da ani tumte chu asoi chwa saka jin men chuan green coat nei tu anti boy apyanga chantu anei theinan ma alak thu a shilbok ani sonjo chuan jin mena tho puichin Mr Kim te hnena chuan dot soin jin mena ina chuan miswala nom thu a shila jini te in omna ka tuma anin ruwa man lai chuan min hei chuan in chunga chuan sonjo anaron ka na tura anin vennan smoke bomb chu a the chhuaka sonjo chuan aka mei theilo awangin in chunga drone a thlolu tira ma se min hei chuan drone lo thlok lu chu akap thangala sonjo chuan remcha nga la in min hei ban chu aron ka futa hlau mai min hei chuan asilai ken chu a thlau ngal bok ani Mr Kim chuan sonjo hnena chuan min hei an beidon ani chuan poisa apek turpo aleta apuna ngai thu ashila min hei chu Mr Kim te chuan an shia chian mel lebok Mr Kim chuan min hei chu code red le purple ani thu ashil bok ani ti chuan part 1 lama sin ron lang ma saber kha aron lang chhun zom le a jini chuan mun phia le dar thalang them chu a mang tangkaya jini chu sofa omna lama chuan zuang phein a zuan pheilai chuan sonjo chuan aron ka fulo hlawa sofa an choi kan chuan silai lian thatak mai chu a hmua man hmo takin ala chuak ngala sonjo omna lama ven chu a ka blet ngal bok ani silai ngor chu anat ema wangin jini chu chhuata atlungala min hei chuan jini chu kai thovin silai chu aman akeng ta zoka jangmin po aron har chhuak ta bok ani chuti mek lai chuan an in po na chuan Mr Kim le a haude chuan an hwal thup to boka min hei chuan in chunga ron lu tum mi pakhat chu aka phlum ngala min hei bok chuan an ma ni ron beitu te aka let lai chuan jini le jongmin a chu apate na thona ruma kal turin a sha tir bok ani bungroda khomna hmuna chuan kalin min hei chuan lokar omna te chu ashila jin mena an na thona hmun an lu na a chuan a passport man chu jini school ID number ni in jini chau chuan a hong thei bok ani chu lokar an hon hnu chuan an din na hmun chu elevator ang mai in hnuailam apan ngala in hnuailam room thim taka chuan an thleng thangala chuta chuan silai chi sang sang alo ombok an pahni chuan lei hnuai lama chutiang ang hmun alo om chu mak an ti dun kher mai
Jini le Jongmin chu an him to anga in ngain an thla amuang to hle a ma se chumi hmuna chuan mi pakhat mai tuam chu ron langin an pahnih chuan silain aron tin taran mai mai tuam chuan Jini chu a hriat thu le a u nau pa anga en mai tura ti thu a shila chuti mek lai chuan Sonjo le a thian te chu an ron lang le ngala Jin mena na thona hmun lam chu an ron pan ve bok min hei chuan in chunga tang chuan alo chang renga pon lama tanga ngai thlak phei chuan chulai in chunga chuan silai puak ri atam hle ani sin chu ron in thlakin hun hmalam chu aron lang le a Jin men chu ramdanga court a thuzo fia mek ania sin dang chu ron lang le ngalin Jin men chuan Jini ne na an om dun lai chuan phone call adonga Jun chian chuan ron bia in beile Sonjo an le dam thu aron shila Jin men chu man mo takin dam do in lam chu apan ngala konga atlan laklo lai chuan motor pakhat chhia chuan akal na tur adang tlata meiche pakhat chuan phone man aron dil bok chunu po chu ngai sakman lovin kongdanga atlan tum lai tak chuan nunglama tangin truck lian tak mai chuan Jin men a kar chu ron su in silain an kap zui ngal bok ani Sonjo le atim te chu Jini te an zui na lama warehouse an thleng thla to a warehouse an om lai chuan min hei chuan light chu ti thimin in chung lama tang chuan amal te te in aka phlum ta dia dia ta Mr Kim ero abiruk that em awangin mai chana anin bai angai pha ta ani Mr Kim chuan a hne hle maya ma se min hei pot lo matum bi khaulo ato pa chuan Mr Kim jok chu tlom jok a tangin min hei chuan a thatta ani store room lama chuan Jini te chu silain an lo latin ran maya mai tuam pa chuan handcuff chu the phein Jini hne na chuan Jongmin a chu bun tir turin ati a Jini chuan Jongmin a handcuff bun tir tum ang dewa omin mai tuam jok chu a beile ta thuta a shoka rek betin a mai kor vwa lai chu a phel sak bok ani atum lau deuh maiin ano pan deuh laia a hmel shat Jun ma yang alo ni a an pahnih chuan an in du ton ve ve thina ma se Jini pate chu a strict em awangin an tilang ngam ngai lo ani Jini chu restaurant pakhata na thok thin ania a school kalpui te chuan an thok lai an hmu chuan an hmu si thin hle a chutia anom lai chuan Jun ma yang chu Jini thona hmuna chuan ron lutin Jini a hmu vele chuan a chhuak le ngal dai ani Jini ina ho nu chuan a pate hne na chuan alaka strict em chan le thian kom a phal lo chan te chu azota apate chuan chan thata ka omti ringotin a chang thung Jini chuan apate bula om chu she om ati thu soin a chwa san tur thu a soi boka Jin men chuan a hmaya a hnek thei ani chuan phal takin a kaltir tur thu a shila Jini chuan zona nga thin hle maya ma se apate chuan a sha tur omanga angai bak lo chu engma a changai chuang lo ani Jini chuan in chunga tanga chu adu Jini chuan in chunga tanga chu adu ema wangin apate chu nek tumin atin wai waya ma se a nek tum na lama chuan ama ke jok chu ati nat phata jok ani Jini chu apate chunga chuan lung oi lo na anei lian tel tela apate anga inswal thiam tak ni ve tumin Thai restaurant nei tupa hasina hne na chuan kalin inswal dan zirtir turin angena kar khata singa choin a zirtir thei thu alo shila Jini chu ani telin ma ason chhauzela midang bei turin a chakna po a mang thiam chhauzel bok ani Jini le Jongmin chu ron lang le in store room a chuan security camera om vek ti chu an hmu chhuaka Jini chetlat na hmun shim shim chu camera alawin vwa ru vek ti Jini nan hmu chuan a thin rim hle a chumi a hmu chuan Juna chu Jini chuan silayatin ngalin engtiklai tangin nge alo en thlak to ti in a zota ma se Jun chuan chutiang soifia na hun om lo thu le min hei chu tranpuya ngai thu a shila Jongmin chuan an om na hmun chu a thim em awangin light an on chuan Jun chu thil enga hlau awangin a khur na sa hle a
Junan thil omzia soifia atum lai chuan Jongmin chuan ponchia ka hno pa chuan tong chuak lo turin atia Jun chu aka an hno na chu phor chuakin Jini hena chuan Jongmin chu phatsan tu ani thule ring lo turin a shil bok ani Jongmin le Jun ani kwal na lama chuan Jongmin zok chu Juna chuan a sheng beta Jini chu atlan chiat na lama room dang de ya chuan atang ta a Jun chuan camera manga ron bia in abul hnaya drawer chu hong turin atia apate le khapoi mo chu chiar turin atibok ma se Jini chuan Jongmin chu chwa turati in ama ta na kong kharpo chu honsak turin atibok ani Junan an honsak nu chuan Jini chuan Jongmin chu chwa turati in a chwa du lo ani chuan aka tur thu a shil boka Juna chuan apate Jin mena thi chan po Jongmin awang ani thu shil ma se Jini chuan a oi du tlat lo thung Jini chuan Jun chu min hei chu watran pui tu le an panhi chuan chwa san tura ati wangin akala akal ma chuan atar mi chu anu chia bok ani Jini Jongmin a kai thon hu chuan Jongmin chuan Jini chu a chan chwa awanga lom thu shil pa in akwa ma se Jongmin a chuan chumi chu remcha nga la in Jini chu damdo in a ngonga achiwa Jini chu chhuata a thu sop nok ngal Jini chuan Jongmin an achunga thil ti chu mak ati ema wangin tunge ani ti azota Jongmin ero chuan engma chang lovin angai sakzui du lo bok ani Jongmin chu military atanga lo chwa hnu chuan na zongin a buai hle a chuti lai chuan Jinmen nen chuan in charin Jinmen chuan na tho tur te pe in anin chorzui ta zel ani Jongmin a chuan phone a mi pakhat bia in an website Mert Help ti chu alan chon thwai thei tur thu ashila ma se chu pa chuan Jini chu adam lai nge akuta hlan turin aron shil thung Jini chuan Jongmin an abum dan zong a shat hnu chuan a thin rim hle a Jongmin a chuan Jini patian a rin theinan Jini thian tha anga insoin a hnai ta zela Jongmin a le Jinmen te chu omdun zelin anin ngai tial tiala voi khat chu Jinmen na website chuan buaina ato wangin Jongmin a chu asiam thatira Jinmen na website lu na zong a shat theinan rem cha nga la in Jongmin chuan spy software chu arukin ada sakbok ani zana Jinmen an Mert Help website an lu chuan Jongmin a chuan an thil poimo zong chu a computer atang chuan alo mu thei ve vek boka chumi chu rem cha nga la in midang in thural puin Mert Help website chu ati chha sakbok ani Jongmin a chuan Jini pate tha ani dan video an lo record chu a hmu'a a pate thi dan Jini nan hmu chuan aril runalu tuk chu tap chungin a out chuak twara Jini chuan ama tran pui tu a pate Jinmen a chunga a thil ti chu ten no mati in Jongmin a sha tur chuan tong kambol hlo tak takin a tong khum bok ani Jongmin a thin rim in sum zo lo chuan Jini chala chuan sila in atin taran mai chu vele Jini chuan remcha nga la in Jongmin a kap chu a pet saka a soi sa ngal bok ani Jongmin a chuan Jini chu a hne lo hle a to pa chuan Jini zok chuan Jongmin a chu phwar betin na satakin a soi sata shep ani